Awle, tun tumah hian Tirhkote bung 27 leh bung 28 a Pawla experience behchhanin Aw ringtu tunge hruai thin che tih thupui hmangin Pathian thu kan ngaithla ho dawn a ni. Ngun takin tawngtaina nen min lo ngaihthlak sak ula, tin, mamawh ve awm tur nia inhriat apiang hnenah min lo share chhawn sak zel turin kan han ngen leh cheu a ni. Awle, Tirhkohte bung 27 leh bung 28 ah khan Paula'n Pathian thu a hrilh avanga an man chungchangah a thubuai sawi fel turin Lal Kaisara hmaah Rom khawpuiah ding tura a kalna zinkawng chanchin a inziak a. Italy lawngin an chhuak a, lawngah chuanin Paula leh mi tang dangte leh tin tang vengtu spies hotu a hming pawh Julia an tih mai tin lawng neitu leh lawng captain te nen khatah khan an chuang ho a ni. Reilote an kal hnuah chuanin thliin a ni lo lamah a nam a, an lawng chu a len a len ta mai a. A tawpah chuan Crete thliar kar Litengsawl mawi an tih chu an thleng ta a ni. Tichuan, Pathian hriattirna dawngin Paula chuan sipai zahotu hnenah chuanin, Crete thliar karah hian i chawl riang u. Tuna lawng kal zel hi a him lo va ni. Chhiatna leh boralna nasa tak kan tawk dawn a ni kan kal zel chuanin Pathian hriattirna ka dawng a ni. Chuvangin kan sum leh kan bungrua mai ni lovin kan nunna thleng pawhin chan hlauhawmah kan awm a ni. Chuvan tah hian i chawl riang u tiin Spice hotu hnenah chuan a ngen a, a sawi a ni. Tichuan, sipai zahotu chuan lawng captain leh lawng neitu chu a va bia a, a va rawn a. Anni chuan, Enge sawpa mi tang sawn a hriat ang le? Kum tam tak lawng kan lo khalh tawh a, lawng a piang, tui chhunga khawsa, tuia khawsa thang, boruak awm dan leh thil chin te chu kan hre ve em mai, tiin Paula thurawn chu an pawm duh lo ni awm tak a ni. Tichuan, Paula'n Pathian hriattina a dawn atanga thurawn a pek chu an pawm duh tak lo avang chuanin kalzai an rel a. Tichuan, Tirhkote bung 27 chang 12 chuan engtinge a sawi tih chuan, Thlasik tuar nan litengsawl chu a rem loh avangin mi tam zawkin tuifinriata kal chhuah Foniki khua thlen hram an duh avangin an chhuak ta a, a ti a ni. Pathian atanga hriattirna dawng thu chu ngaichang lovin, Thlarau Thianghlim hriattirna ai chuanin a tam zawk duhna leh nuam an tihna maw an chakna chu inhruaitirin a tam zawk duhna chu pawmin a tam zawk duhna ang chuanin an chhuak ta a ni. Tichuan, Paula thurawn an awih loh avang chuanin harsatna na men lo an tuar ta nghal pang mai a. Crete thliar kar an chhuahsan dawn lai chuan khawmual lam atang chuanin Euraquilo thlipui an tih chu a rawn tleh a, lawng chu a len kual a len kual ta mai a. Lawng chu a pil tak ngial dawn a, lawnga bungrua te pawh chu lawng tihzan zawk nan tiin tuiah an paih a, mahse a sawt chuang lo. Tichuan ni rei tak chhung arsi pawh hmu thei lovin tuipui chuan a nuai a nuai mai a, thlipui chuan a nuai a nuai ta mai a, tuipuiah chuanin nun reng pawh inring tawh lo khawp hialin harsatna lian tak an tawk a ni. Pathian hruaina anga kal lova tah hian kan thiamna te, kan neih sum te, kan finna te, kan thil tawn hriat tawh te chhuanga khatiang te ringa kan kal hian Tul lo harsatna, kan insiam chawp harsatna kan tawk thin ni tih tah hian a lang chiang a. Tichuan Paula chu an zing atang chuan a lo ding chhuak a, Pu te u, Crete thliar karah khan kan lo ngi phelh lovin khatah khan awm ila chuan ka thu hi awi ila chuanin hetiang chhiatna kan thleng tawp lovang. Nimahsela tunah pawh hian thlamuang takin awm rawh u. In zingah tumah nunna in chan dawn lo, lawng erawh chu a chhia ang. Pathian ta ka ni a, a rawngbawltu ka ni a, Pathian vantirhkoh pakhat ka hnenah a lo ding a, ka hnenah Paula, lungngai suh, Kaisara hma chuan i ding ngei dawn e. Ngawi rawh, he lawng hi chu a chhia anga mahse, Lawnga i hnena awm ho te pawh i kutah ka pe tawh a, pakhat mah an boral lo ang, min ti a ni. Chuvan thlamuang takin awm rawh u, lawng chu a chhiang a, mahse tumah kan thi lo vang, tiin huaisen takin Pathian hriattirna chu Paula chuan a rawn puang chhuak a. Chutianga a tih tak avang chuanin leh a lawngpu te pawh chuanin Paula chu mak an ti khawp mai a, he pa hi eng emaw a nih le tiin a thu chu an awih tan ta a ni. Tichuan ni 14 lai mai chu lawng chu tuifinriat laiah a thli chuan a kai kual a, a duh dun a len kual ta mai a, Eurokuila thlipui an tih chuan Tichuan, chaw ei tur mumal pawn nei lova, nun reng pawn in ring tawh lova. Tin chu mai ni lovin an rilru a hah a, an beidawng a, a chau zo a, chaw ei tuina duhna te pawh an nei lo hial a ni. Mahse, Paula chuan ti hian a ti ta a, Tunah chuan chaw ei ula hlim takin awm ro khai, him takin vau kam kan thleng ngei dawn a ni, a ti a. Tichuan, mipuite chuan chaw te chu an ei a, tin a tawpah chuan an vaiin him takin mi 276 te chuan vaukam chu an thleng ta a ni tih kan hmu a ni. Awle unaute u, vawiinah hian keini pawh hi he kan chuanna khawvel lawnglian nena kan zin mek lai hianin, Pathian hruaina tel lo hian keimahni chakna leh kan duhna te, nuam kan tih ang zawng te, tha nia kan hriat te hian kan inhruai tir mek a ni em tih kan inngaihtuah a van pawimawh tehlul em. Khang lawngpu te pawh khan kan hria lawm. Tuia khawsa thang kan ni a, khawchin pawh hre thang kan ni a, a pawi lovang tiin an lo tawh than tawh leh an lo thil tawn tawh experience te chhuangin leh rinchhanin Pathian hruaina ai chuan kha kha inhruai tir zawkin an kal tak avang khan harsatna na mel lo an tawk ta a ni. Hetiang ang chiah hianin kan experience te, kan hriatna te, kan thiamna te hi A hlu em em a, chhum leh pai te pawh a hlu a ni. Mahse, Pathian hruaina zawk, Thlarau Thianghlim hriattirna zawk aia heng hi kan ngaih pawimawh zawk phawt chuanin kan nunah harsatna tul lo deuhin a lo thleng thin a ni. Experience te hlu em em a kan zirthiamna te pawh mahse ringtute hi kan nitin a min hruaitu atan chuan Pathian Isua leh Thlarau Thianghlim chauh hi kan hmang tur A ni. Chutiang ni lova kan experience te, kan thiamna te, kan hriatna te hmanga behchhana duhthlanna kan siam apiang hianin thil kan tisual thin a ni. Lota pawh kha khawvel tisa mit mawina leh tha a a hmuh ang Khan duhthlanna a siam a, ram tha zawk nia a ngaih phaizawl hmun chu a thlang ta a, a tawpah chuan a chhungte zawng zawng in an chhiat phah ta, a nupui phei chu a chan ta a nih kha. Marawh chu Abrahama ve thung chu Pathian hruaina ang zelin a kal a, hmuh theih mit a kal lovin rinna in Lalpan nasa takin mal a sawm ta, hmuh theih mit a kal lovin. A hriat leh experience tawh anga innghat lovin nitina Pathian hruaina ah chuan a innghat zawk a, a tawpah chuan rinna a kan pa tih a ni ta a ni. Unaute vawiin hian kan sawi duh chu Pathian min hruai tawhna te hi hlu hle mahsela chawthing rin angin kan ring reng thei lo. Israel fate pawh khan Jeriko kulh an lak dawn khanin Pathianin vawikhat mah la hman ngai loh, Israel fate pawina vawikhat mah an la hmelhriat ngai loh tih dan tharin Pathianin Jeriko kha a hnehsak a. Amaherawh chu kha Jeriko an lak mai dan leh an ral beih dan kha khawiah mah Lalpan a hmang nawn leh tawh lo va ni. A chhan chu an tih dan than leh experience ah khan an innghat anga, amah an innghat lovang tih a hlo vangin kha experience kha vawi khat mah a hman an hman a phal leh tawh lo a ni. Hetiang chiah hian Israel fate pawh khan tuipui sen an kan dawn khan Moses-a ban a phar mai a, awlsam tein tuipui sen chu a lo kang chat ta mai a. Mahse Jordan lui an kan dawn khan kha tuipui sen an kan dawn a tih dan kha a hman tlak tawh miah lo a. A thar diaiin puithiam ten bawm zawna lui tui an rah chat hma kha chuanin tui kha a kang lo reng reng a ni. Israel faten mana hlui kha an ring reng thei lo ang chiah khanin nitin van atanga mana thar an dawng ang khan. Vawinia pawh hian unaute Pathian hian amah kan innghat lovang a, kan finna te kan hriatna te kan lo tawn hriat tawh te hi kan ring ang tih a hlauh vangin nitin hian a thar zelin mi hruai a duh a, nitina min hriattirna thu thar zel hi kan dawn a ngai tak meuh meuh a ni. Hun kal tawh a min hruai tawhna te kha a hlu em em a, min awmpui tawhna te kha a hlu em em a, min ti chak tu a ni. Mahse kha kha chaw ṭhing rin angin a rin rem thei lo. A pawimawh ber chu tunah hian Pathian hruai ka ni em? Tunah hian Pathian awmpuina ka dawng em? Tunah hian Pathian atangin hriattirna ka dawng em tih hi a ni. Hmana min awmpui tawhna ka hlu hle mahse tunah hian min awmpui em? Tunah hian hriattirna ka dawng em? Tunah hian Pathian hruai ka ni em tih kan infiah fo a pawimawh tak zet zet a ni. Chuvang aw ringtu, tunge hruai thin che tunah hian? Nangmah chakna sual leh i duhthlanna leh nuam i tih ang zelin hruai i awm mek nge? Pathian hruaina i dawng mek, engin nge hruai mek che tih hi zawhna pawimawh tak a ni. Tunah hian Pathian hruaia Pathian hruaina awmpuina i dawng mek nge? Pathian awmpuina hriattirna thar dawng miah loin nangma finna leh nangma thiamna in duhthlanna i siam a, thutihtlukna i siam thin em ni? Unaute aw dik tak chuanin Pathian hruaina kan dawn loh chuan kan mihring finna leh hriatna te, thiamna te, experience tawh te hi rin a awl khawp mai a, mahse chutiang kan rin apiangin kan tisual thin. A ni. Paula te zin kawngah pawh khan kan sawi tawh ang khan, Pathian hruaina leh hriattirna ai chuan a tam zawk thu chu dik zawk leh tha zawkah ngaia an pawm avangin an chhuak ta a, mahse harsatna na men lo an tawk ta a ni. A tam zawk chuan he litengsawl ai chuanin Foniki hi a nuam zawk bawk a, thlasik hman nan chuan a tha zawk ang an ti a, anmahni tisa chakna nuam tih zawng hmangin duhthlanna an siam a. Pathian hruaina hnawlin Thlarau Thianghlim hriattirna ai chuan anmahni tisa chakna nuam tih zawng, tha tih zawng hmangin duhthlanna an siam a, chu chuan inhruaitir a, a tawpah harsatna na men lo an tawk a. Ni tam tak tuipui laiah eitur pawh nei loin mangang thla bar takin an awm phah ta a ni. Vawinia pawh hian unaute u, mimal ang pawhin Pathian hruaina kan dawng em? Kan duhthlanna, kan chak zawng te, kan ngainat zawng te, tha kan tih zawng te, kan hmalam hunah mihring chakna leh tha kan tih ang zel hian kan kal zel nge? Thlarau Thianghlim hruaina in, Pathian hruaina in kan kal mek tih hi kan inngaihtuah a van pawimawh tehlul em? A nih loh leh Kohhran te pawh hian Pathian hruaina hriattirna ai chuanin a tam zawk thu ang mai mai te hian kan kal em ni? Kan chhungkua leh kan mimal nunah pawh hian a tam zawkin an sawi avangin a dik ringawt tihna a ni lo. A tam zawkin an pawm tak avangin mi zawng zawng an tih luai luai tak avangin tunlai dan a nia heng hian chu tiin kan pawm zam zel em mi? Pathian duh dan zawng leh Pathian hruaina ngaichang lovin a tam zawkin an ti a. Tunlai dan a nia, heng te chu a pawi lo tin kan ngaizamin kan palzam zel em mi? Vawiin hian kan ngaihtuah a pawimawh em em. Chutiang ai tih phawt chuan i cho loh harsatna in a la rawn tawk ve dawn che a ni. I cho loh uilokiu law tuipui, thlipui lian tak thlang buan buan hi i la hmachhawn ngei dawn. Pathian hruaina aia nangma duhthlanna leh mipui tam zawk leh tunlai dan a lawm tia inhruai tir zel chuanin nakinah i cho loh thlipui, ruahpui harsatna in a la nang ching dawn che a ni. Kan finna leh kan thiamna te, kan experience te hi innghah nana hmang mai lovin Pathian pawlna atanga lo chhuak hriattirna dik tak hi kan van mamawh em? Hetiang ah hian kan hriat reng tur chu Pathian hriattirna leh hruaina hnuaiah hian harsatna chuan min kiansan vek chuang lovang. Mahse Pathian hruaina hnuaia kan tawh harsatna ah chuan Pathian a ropui a, Pathian chu chawimawiin a awm thin. Hallelujah! Hallelujah! Hei kan sawi nawn teh ang. Pathian hriattirna leh hruaina hnuaiah pawh hian harsatna chuan min kiansan vek chuang lo. Amaherawhchu Pathian hruaina hnuaia kan tawh harsatnaah chuan Pathian a ropui a, Pathian chawimawina a awm a, chu chu keini tan pawh harsatna ni mahse malsawmna a ni leh tho tho thin a ni. Vawikhat pawh Paula leh Luka chu Bethunia ramah rawngbâwl tura luh an tum laiin Thlarau chuan a phal lo va a ti Bible chuan. Makedonia ramah lo kal la, min pui rawh tih aw an hria a, tichuan Pathian thu ngei ni tih ringin an kal ta a. Mahsela Makedonia ram Ephesi an han thlen chuan an lo man ta daih mai a, tanin an khung ta daih mai. Pathian hruai an nih si chuan engatinge kha harsana khan tawh? Pathian hriattirna kal ni si kha engatinge an lo man a, tan inah an khung tak daih mai le? Kan ti mai thei unaute u. Kha tan ina an tan lai khan Pathian ropuina tur thil pawimawh awm avangin Pathianin a hruai zel lai khan harsa an tawh kha a phal tlat mai. Chu Ephesi tan inah chuanin zelah zan laiah Pathian an fak a, Pathian an chawimawi lai chuan Pathian thil tih mak a lo thleng a, enge a lo thleng kha? Tan in te chu a rawn nghing a, an kuta an bun kawl te chu a rawn tla thla ta a. Tichuan, tang vengtu jailer pakhat mang ang em em mai chu mahni intihhlum a tum a, mahse Paul-a'n hei, engmah intih suh a ti a, a tawi zawngin sawi ta ila, jailer leh a chhungte zawng zawng kha chhandam an nih phah ta a ni. Hallelujah, Hallelujah, a ropui ni tawh u. Pathian hruaina ang zelin an kal, an tluang lo em em, man an ni a, phuar an ni a, sawisak an ni a, zel an khung a, mahse kha kha Pathian ropuina tur zawk a lo ni a, Pathian chawimawina tur zawk a lo ni a. Khami avang khanin chhungkaw khatin baptisma changin chhandamna an lo chan phah a ni. Chuvang unaute u ringtute hian thlarau mi eng ang pawh ni ila, Pathian hruai ang zel kan kal pawh ti ila, harsatna zawng zawngin min kiansan bik lovang. Mahse Pathian hruai kan nih chuan chu harsatna chuan Pathian a ropui ang a, Pathian chawimawi a ni ang a, mi tam takin damna an nei ang. Hallelujah! Hallelujah! Engvang maw? Ringtute tawrhna reng reng hi a thlawn lova, midang tan damna a ni zel avangin Pathianin kan tawrh hi a phal a, kan hrehawm hi a phal tlat. Engvang maw? Pathian ropuina tur leh amah inchawimawina tur leh mi tam tak damna tur a nih avangin Pathian chuan kan tawrh hi rem a ti thin. A ropui ka ti hei hi. Chuvain Pathian hruaina anga kal te pawhin harsatna chu kan tawk ang a, mahse kan harsatna hian Pathian chawimawina awm zel dawn a. Chuvain ringtute hian harsatna tawrh hi Kan hlau tur a ni lova, tin ringtuten harsatna kan tawh piang hianin kan sual vang a ni kher lo, Pathian hremna pawh a ni kher lo. Isua Krista kha Farisaite khan an zawt a ni. He mitdel pa a pian atanga mitdel hi enge thil a tihsual? A nu leh pan thil an tisual em ni? A sual vanga tuar an ngai a ni. Mahse Isua an ti nge chhan kha Pathian ropuina tur a ni a ti. Chuvangin unaute u, ringtuten harsatna kan tawh a, Dik lo tak ka tih te kan ni a, tha lo tak kan chunga thil a lo thlen te hian ring lo mite chuan umm a tihsual vang a ni e. Thil sual tih ruk a nei aniang, he mite chhungkua hian an nei aniang te min lo ti vat thin, mahse a ni ber lo. Unautu, Pathian ropuina tur hian sual miah lo pawh kan tawrh a phal, kan hrehawm a phal, mite damna turin tih hi kan hriat reng a pawimawh. Chuvangin vawinia hian kan talent te, kan sum leh pai te, kan finna te, kan thiamna te, kan hun kal tawk, kan experience te hi a hluin a ropui em em a, Pathian malsawmna a ni. Mahse, Pathian hruaina innghalh lo heng hi kan ring palang tih a hlauhawm em em mai a, kan lo chhuang lutuk palang a tih hi a hlauhawm ber chu a ni. Pathian hruai thei tura kan awm chuan heng kan finna te, kan thiamna te, heng zawng zawng te hi Pathian ropuina a nia, a ropuiin a mawi em Em dawn a ni. Isua Krista nen chuan engkim hi a mawi a. Bethlehem ran in pawh kha Isua Krista tel lo chuan ran in pangngai satliah tlawm tak hmuhsit awm tak a ni. Mahse Lal Isua Krista a lo piang Bethlehem bawng in tlawm a, vawiin ni thleng aw Bethlehem, Bethlehem, Bethlehem kan tih phah ta, Isua vangin a lo mawi ta. Hetiang chian Nazareth khua pawh kha khaw sual, khaw tha lo tak mai. Nazareth atangin enge a chhuak thei dawn ami thil tha tia zawl nei te pawn an lo sawi khawp a, khaw hmingchhia, khaw tha, khaw sual, khaw tha lo khaw sual a ni. Mahse, Lal Isua Krista seilen nan a lo hman tak ah chuan Nazareth tlangval tiin Isua vaiin Nazareth chu a lo mawi ta. a ni. Isua nen chuan engkim a inhmeh vek zel. Kraws kan tih pawh kha anchhe dawng kraws a ni a. Isua Krista kha tah khen ve nih hma kha chuan mite hmuhsit awm ngawih ngawih luruh hmun a nia, miten an rap a, an ten a, an ṭih a ni kha a hmun kha. Mahse Isua Krista khen ve a nih chuan a mawi em em, Aw Kalvari Kraws ka tan damna, ka tan i hlu ber kan ti a ni tro. Isua nen chuan a mawi em em a ni. Chuvang unaute vawinia kan sawi duh chu kan thiamna te, kan finna te, kan hausakna te, kan nihna te, hun kal tawha kan experience te hi Isua nen chuan a mawi em em a, Pathian ropuina a ni. Mahse Isua tel lo chuan kan experience te, kan finna te, kan thiamna te, kan hausakna te, malsawmna kan dawn zawng zawng te hi chapona min hruaitu leh sualna min hruai luttu leh Pathian ti hmingchhetu, Pathian hmel hliahtu mai an ni thin. Chuvain vawinia hian unau engin nge hruai thin che? Aw ringtu tun nge hruai thin che? I nunah khan Isua lal ber em? I nunah khan Krista lal ber em? Krista nen i awm em? Krista hruai theihin a awm em? Thlarau Thianghlim hriattirna te i dawng thin em? Pathian hruai theih nunin i awm em tih hi a pawimawh em em a ni. I nunah engin nge hruai thin che? Enge hruaitu atan i hman thin? I nunah tu nge lal ber? Lal ber atan i hman thin te khan a tawpah chuan i tawpna an hril dawn a ni. Isua lal ber i hman chuan a tawpah hlimna leh chatuan nunna ah hruai ang cheng a. Mahse tisa chakna leh i duhna ringawt te, khawvel mawina, ropuina, finna ringawt te inhruai tir a, khatiang ang zel ei awm chuan a tawpah beidawnna leh thihna bak A thlen dawn lo che ni. Chuvain khawvel lal ber ei hman chuan a tirah nuam angin lang mah sela a tawpah beidawnna leh ṭahna bak a thlen dawn lo che a. Chuvangin lal ber atan tu nge i hman zel dawn? Ṭhenkhat chuan kan duhna, kan chakna, kan rilrua lo lang apiang te hi Inhruaitir kan duh a, kan inhruaitir thin a. Tam tak phei chuan kan rilrua lo lang apiang hi Pathian hruaina kan ngai a, a lo lang hi kan ring em em thin. Mahse unaute vawiina ka sawi duh chu maw, inti thlarau mi em em te pawh kan chetsual fona chu a lang hi kan ngaisang lutuk a. Chu a langa chu kan Pathian thu nen a inmil em? Pathian Bible nen a inmil em? Kan thinlung a lo lang hi tih kan fiah ngam a pawimawh tak zet a ni. Chuvangin tawngtai vak vak la nasa takin bei rawh a tha. Mahse, Bible in hruai tir lo chuan vawi tam tak ka sawi tawh. A tawpah chuan i kal sual daih anga nangmah lang apiang kha thlarau hruaina i ngai tawh mai ang. Chuvangin tawngtaia beih vak a tha, mahse chutih rualin Pathian thu nena ka inhruaitir a ngai a, Bible thu dik behchhana kan inhruaitir a ngai. Chutiang lo chuan rau dang min rawn pawl vat mai a, chu rau dang min pawltu a lang apiang chu Pathian hriattirnaah kan ngai tawh mai thin. Chuvangin vawiinnia kan ramina kan mamawh ber mai chu Thlarau Thianghlim dik tak a nih chuan Bible nen a inmil tur a ni. Pathian thu nen a inmil tur a ni a. Thlarau Thianghlim hruai kan nih tak tak chuan kan inhngal chu Bible, Bible, Bible chauh a ni tur a ni. Chumi pahnih inkawp lo a nih chuanin a tawpah Thlarau dik tak nia kan ngaih chuan a tawpah beidawnna, thihna khur, mualphona chauhah min thlen dawn a ni. Hei hi a pawimawh khawpin ka hria. Chuvang unaute vawiin hian i mihring finna leh hriatna te, i zirsanna te ringawt kha hruaitu atan An tling lo, hruaitu tak an tling lo. I hausakna leh i nihna te kha a mi i inhruaitir thin. Thlarau Thianghlim tel lo a i fate kha i hruai thin em? I chhung i inchhungkur kha i hruai thin em? Nangma mimal finna atangin, pa ber i nihna atangin, nu ber i nihna atangin Thlarau Thianghlim hriattirna leh pawlna awm si lo kha i inchhungkur kha i enkawl thin em? I fate hruai i tum thin em? I mihring finna atang ten a theih dawn loh unau, Thlarau Thianghlim hruaina atang. Chauh lo chuan i hruai thei lo vang. Thlarau Thianghlim hruai i nih chauh lo chuan i inchhungkhur, i fate, i nupui pasal te kha i hruai thei lo vang. Hei a pawimawh em em, Thlarau Thianghlim hruai awm hi pawimawh a ni. Chuvangin Thlarau Thianghlim hruai theih turin inpe rawh. Lalpa hruai theih turin inpe la, chumi hnuah chauh i mipui te, i kohhran te, i member te, i inchhungkhur ngei pawh Lalpa hruaina i dawn loh chuan hruai tum suh. I mihring finnain hruai tum suh, i mihring thiamnain hruai tum suh, ro takin an awm mai ang. Tunlaia kan kohhrante engvang nge an ro kan tih chuan maw unaute u, Pathian hruaina dawng lo mi tam tak upa ten min hruai thin. Pathian hruaina dawng lo, thlarau thianghlim pawlna dawng lo, finna hmanga hruai kan nih thin avangin kohhran hi a ro ngawih ngawih a, a dang ro ngawih ngawih a, maw a chau ngawih ngawih a ni. Finna a hruai chi a ni lo kohhran hi engvang maw? Kohhran chu maw thlarau nei inkungkaih tlat, inlaichinna nghet tak a nei. Pawl dang leh organization dang a ang lo. Pawl dang leh organization dang te hi chu e a fing apiang, a talent apiang leh thil ti thei apiangin tha deuhin an hruai thei mai. Mahse kohhran erawh chu thlarau hruai mite hruai tur a ni. Thlarau dawng mite hruai tur a ni a, mihring finna pawngpa hruai theih a ni lo. Chuvangin mihring finna kan inhruai tir a, kan upate pawh han chik ngat ila khaw khatah neinung deuh te maw, khaw khatah mifing deuh te, hausa deuh te, tin thingtlang khuah phei chuanin a Prime Minister Primary teacher te, High School teacher te an ni va, an nihna avang ringawt hianin upate kan thlang palh ange. Sum leh pai te an thawh teuh teuh vang rawt in upa te kan thlang palh ange. Kohhran kan inthlan dawn hian Kohhran chu thlarau hruaiin awm se kan duh chuanin thlarau mi hi kan ngai pawimawh hmasa tur a ni. Kohhran inthlanna pawh hian criteria pawimawh hmasa ber chu a hausa em, a fing em, eng degree nge neih, eng ang dinhmun nge an chhungkua tih lam ai chuanin thlarau mi em. Tih ber mai hi kan ngaihtuah pawimawh hmasa ka ngai. Chutiang a ni lo chuan Kohhran chu ro takin dik deuh chat chat mahse nung reng reng silun a awm dawn a ni. Hetiang chen mah inchhungkhurah pawh unaute u, thlarau hruai nu leh pa kan neih lo va, piangthar nu leh pa kan neih lo va, Pathian awmpuina dawng nu leh pa ina min hruai loh chuan Kohhran a ro ang chiin inchhungkhur pawh ro Takin, raw takin kan fate an sei lian dawn. Chuvangin tu nge hruai thin che? Thlarau Thianghlimna hruai che nge? I finna, i thiamna leh i lo dai hriat tawh te kha in nghah chhan zawk. Ka in nghah chhan zawk ngun takin vawiin hian kan ngaihtuah ngai a. Pathian hruai theih tur, Lalpa hruai theih tura kan indah hi a pawimawh tak zet zet a ni. Chuvan vawiinah hian khawvel thil min bawhbet tlat tu, Leh min tibuaitu ropui chakna te, nawmsip bawl chakna te, hruaitu a kan hman fo thin te hruaitu tak an tlin lo vangin Pathian hruaina i dawn theihna tura daltu che nih chuan vawiin thing thla rawh, paih thla rawh, amah kan hnaihna daltu reng reng kan thin thlak a ngai a. Kan mihring finfinna leh thiamna te, kan nihna leh kan post te hi Pathian hruai kan nih theihna tura min daltu a nih chuan kan thinthlak ngam a ngai tak zet zet tawh a ni. Khatia Paula chu mi 276 te nena Rom khaw lam pan tura lawngah an chuang a. An kal lai khan kan sawi tawng khanin Euroquilia thlipui khan a rawn nuai ta vak mai, harsatna mel lo an tawk a, a tawpah chuan Pathian hruaina ang zel an kal hnuah chuan Malta an tih thliar kar chu him takin an thleng ta a ni. Bung 28 kan chhiar zui chuan Tirhkote bung sawmpahnih Malta tuifinriat kam an thlen chuan thlipui leh ruah sur avanga a vawh em avangin mei an han nun dawn a, Paula te chuan thing an han fawm a ni. Chutia thing an fawmna chuan rul turna mi, rul tur tha mi hlauhawm tak mai a lo awm hlauh mai a. Tichuan mei a han lum a, a han lum tanah chuan leh thing karah chuan a rawn chhuak ta, Paula kut tak maiah chuan a rawn bur ta chawt mai nih chu. Tichuan Paula kut chu rul chu rulah Paula kut tah chuan rul chu a tang ta vang mai a. Tichuan local mite an lo kal khawm a, Paula kuta rul tang an hmuh chuan a han en a, rul chukna mi a ni si an hre chiang em em a ni. Hetiang hian mi a chuk tawh chuan tumah an dam chhuak ngai lo tih an hria. Tichuan, a, an rin hmang chuan ti hian an ti ta a ni, E he mite hi Pathian duh lo zawng deuh mai an ti a, lawngah chhiatna rapthlak tak an tawk a, tunah hian lawng atangin him tawh mah sela he pa hi he rul lak atang chuan a him miah lovang an ti ta a ni. Nakinah reilote a rawn vuang a, tichuanin a rawn puam anga a thi ngei dawn a nih hi le. Pathian duh lo zawng engemaw tak a ti a ni he pa hian. Tuipui atangin him tawh mah sela, he rul lak atang hi chuan a him dawn lo reng reng an ti a, an hlauhthawnpui a, mak an ti a, rapthlak ti takin an en a ni. Mahse nakinah chuan Paula chuan a kuta rul awm chu thawk leh ta a thing thla nawlh mai a, tichuan meipuiah chuan a paih thla ta a ni. Tichuan engmah ti lo chuan a dam ta var mai a, chu chuan hmuh ve leh chuan local miau chuan mak an ti a, an hlau a, Pathian a niang a an ti hial a ni an ti. Hallelujah, Hallelujah, unautu vawiin hian he pawl ang chiah hian maw thil kan han tisual lek a tiraw ringtuten a harsatna te kan han tawk a, Dik lo taka tih te kan nia, harsatna lianpui pui kan tawh hian ring lo mi te leh keimahni ngei pawn a engemaw ti sual aniang, engemaw ka tih sual vang aniang tiin ka inngaihtuah vat thin. A ni lem lo unau te u. Chung chu kan thinthlak a ngai, kan thinthlak vek a ngai. Kha rul tur chak tak mai kha Paula kuta awm lai khan A thi ngei dawn ni an tih lai khan a han thing kha meipuiah a paih a, a rawh ta daih ang kha. Vawinia hian min bawhbet tlat tu Setana tur hlauhawm tak tak te, chapona te, iksikna te, elrelna te, maw, huatna te, thinchhiatna te, kan ka tanga chhuak tawng tur hlauhawm pui pui mai te hi kan thinthlak a ngai a ni. Thingthla rawh! Pathian hruai theihna tura daltu che khang zawng zawng Setana rul tura kha thingthla rawh! Shake off! A ti maw? Thingthla rawh! Kan thinthlak ngai. Heng harsana kan han tawk hlek a sawi tawh ang kha chhehvela miten a sual vang a ni an lo ti a. Kha kha thingthla rawh! Maw? Kan thinthlak ngai. Keimahni ngei pawhin ka inngaihtuah a, heng harsatna tiang khawpa ka tawh chhan hi ka sual vang a nia ka inti vat thin. Thil sual tih vanga a a vuak let te chu awm mah se, ringtute nuna harsatna kan tawh zawng zawng hi kan tihsual vang a ni lem lo. Pathian ropuina tur a ni. Paula kut atan va mai rul an thinthlak a, local mi zawng zawng chuan an hlau a, Pathian a mi an tih phah hial a, Pathian ropuina an hmu ang kha. Vawinia i harsatna atang khan miten Pathian ropuina hmu rawh se. I harsatna avang khan miten damna chang rawh se. I nat ngam zawk pawh leh miten damna an chang nasa dawn ni unaute u, hei kan hriat a ngai. Pathian hming avanga i tuar nasat zawk poh leh miten damna an chang nasa ang. I insawh keh nasat zawk poh leh a rimtui kha chhuak ang miten damna an chang nasa dawn a ni. Chuvan vawinia hian heng harsatna zawng zawng te kan chinfel a, kan thinthlak a ngai tur tha lo pui pui kan kawl. Pathian min pawl theihna tur leh Pathian Thlarau Thianghlim hriattirna kan dawn theihna tura Unaute u, harsatna keimahni awm paih ngai zawng zawng kan thinthlak vek hma lo chuan Pathian hriattirna dawng lovin kan mihring fin nan kan kal anga a tawpah beihnunna kan tawk dawn a ni. Chuvangin Pathian hriattirna kan khualzin kawngah hian kan dawn theih nan min tibuaitu apiang, min tihnawk apiang hi kan thinthlak zel a ngai a ni. Mi tam tak tibeidawngtu leh. Pathian hriattina an dawn tur ang leh Pathianin a hman tur ang pawha a hman theih lohna chhan pakhat chu maw, hun kal tawha an experience te hi a ni. Hun kal tawha an thil tawn te, an chetchhiatna te, an khawlohna te, an sualna te hian a rawn vaw let thin a. Mite pawhin an han en a, hun kal tawha a thil tih tawh te an thlir khan sawtiang saw Pathian a hmang tak tak lovang an rawn ti thin a. Chu chuan a ti chau thin a, min ti chau fo thin a ni tiraw u. Mahse vawinia unaute hi kan thinthlak vek a ngai, min ti beidawng tura Setana tur hlauhawm a nia, thingthla rawh, shake off, thingthla rawh, kan thinthlak a pawimawh tak zet, kan thinthlak dan tur chu maw, eng ang pawhin lo khaw lo tawh mai la, lo buai tawh mai la, Kalvaria Lal Isua Kristan min hneh sak tawh, min ngaidawm tawh, min thinthlak sak tawh tih hi a ni, Hallelujah! Hallelujah! Setanan kan hun kal tawh hmangin min bei mah sela maw? Setan, i hun la kal tur hmangin ka bei ve dawn che. Tuna in ham puar ri mah la, nakinah ka ki hnuai ka rap bet dawn che a, nakinah i chan tur chu mualphona leh zahna a nia, chatuan hremhmun a ni tiin Isua hmangin Setana kha thingthla rawh, khang harsatna kha thingthla rawh, i hun kal tawh ti beidawngtu che kha thingthla rawh. Kan thingthlak a van pawimawh tehlul em. Pathian nen kan inzawmna a that phawt chuan miten eng ang pawn min bei sela, miten eng ang pawn min sawisel sela, kan hun kal tawh kan chetchhiatna te, kan tawpna te, kan sualna te, kan diklohna te miten rawn sawi thin mah sela, vawinia hian Kristan min ngaidam tawh a, Kristan min awmpui a, Kristan min pawl zel dawn ni, Satan tiin thingthla zel rawh khang bawlhhlawh te kha. Tichuan, hnehna i chang zel dawn ni. Pathian a inzawm that phawt chuan khang bawlhhlawh zawng zawng te kha nangmah chawi kangtu, khang mi beihna zawng zawng te kha nangmah dawm kangtu che an la ni dawn a ni. Vawikhat chu an ti. Sakawr pakhat tar lam tawh hi bawlhhlawh paihna khur thuk tak hian a tla palh hlauh mai a. A neitute chuan lak chhuah har bawk si, a tar tawh bawk si a, a tah hian tang mai rawh se buaithlak an ti a, lak chhuah pawh chuan tum chuang lem lo a ni. Tichuan sakawr chungah chuan bawlhhlawh chu an paih an paih a, midangte paw'n an rawn paih zel a, a vum thur mai a. Nikhat chuan ti chu sakawr chuan, Aah! Ti hian a ngaihtuah ta. Hetia khur a thih ngawt mai ai chuan ka thi dawn a nih pawn khur pawnah a pawrah ka thi tur a ni, a ti a. A chunga bawlhhlawh an paih vum thur mai chu thing thla ta a. Chutia bawlhhlawh a thing thlak chhoh zel chu a rap bet zel, a rap bet zel a hnuaiah. Tichuan, bawlhhlawh a tam zawh poh leh a thing thla tam ting mai a, a thin thlak tam zawh poh leh a rap bet ting a. Tichuan a awmna chu zawi zawi chuan zawi zawi chuan a rawn kang chho a, a rawn sang chho tial tial, sang chho tial tial a, a thinthlak zawh tam poh leh awmna chu a sang chho tial tial a, bawlhhlawh paih zah tam zawh poh leh sakawr awmna chu a sang chho tial tial a, a tawp a tawpah chuan khur pawnah chuan chhuak ta nawlh mai an ti a ni. Unau te hetiang ang chiah hian Krista neitute chu miten min beiin min dodal thinin min bein dik lo tak takin min sawi thin mahse khang min paih min beihna bawlhhlawh zawng zawng kha kan awmna min remsan sak tu an ni dawn a ni. Hallelujah! Hallelujah! Thlemna tam zawk pawh leh beihna tam zawk pawh leh Krista hmingin kan thingthla zel ang a, kan rawn bet zel ang a, tichuan chu thlemna te chu min ti chak tu leh chu thlemna khur thuk tak atanga min la chhuak tu, min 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 pho chhuak tu, min chawi kang tu an la ni dawn a ni. Hallelujah! Hallelujah! Mite beihna avangin chauh phah suh. I thlarau mi nihna kha chan tum reng reng suh. Mi tam tak chuan kan hun kal tawh a, thil thleng te hi kan han thlir let a, mite min rawn bei a, chung te vang chuan kan chauh phah thin a. Pathian pawla kan dawn ang tur pawh kan dawng thei lo va, Pathianin min hman ang tur ang pawhin min hmang thei lo, hun kal tawh thil avangin. Mahse vawiin hian chung zawng zawng chu i awmna remsang tirtuah Hman tum la, nangmah chawi kangtu-ah hman tum la, rap bet zel la, thingthla zel la, a tawpah chuan tuma bawlhhlawh paikhum theih tawh lo nun Lalpan a pe dawn che a ni. Hallelujah! Tuma bawlhhlawh paikhum theih tawh lo nunah sang zawkah Lalpan a hruai chhohna tur che hmanrua kha tunei tawh mek harsatna, tunei tawh mek thlemna tlipui te kha a ni a. Chungte chu rap bet zel rawh, rap bet zel rawh, thingthla zel rawh, a tawpah chungte bei phak lawk nunah pawnah i chhuak tawh dawn ni. Hallelujah! Hallelujah! Unaute u kan hun kal tawh kan en dawn chuan Nova ngei pawh kha mi zawng zawngin Thil sual an tih laia ti ve miah lo awm chhun chhungkua te ni. Mahse, tui a let hnuah khan, chhan chhuah a nih tawh hnuah khanin zu a lo rui a, zu rui satliah mai ni lovin saruak zahmawh lang vek khawpin a rui buai nih kha. Mahse, a tupa Kanana hial pawh a an chhe lo mahsela, Nova. Pathian mi fel nova tih a ni tlat. Hallelujah! Abrahama pawh kha dawt sawi hmang a ni a, Pathian thutiam ring zo lo a, mahni a tihhlawhtlin tum a ni a, mahse rinna kan pa tih a ni. Hallelujah! Hallelujah! Jakoba pawh kha bumtu, mahni unau pianpui ngei ngei pawh bum duhtu a ni. Khatiang khawpa mi tang hmasial, dawt sawi hmang, bum hmang, hel hmang a ni a, mahsela Israel Pathian Lalfa tih a ni tlat. Hallelujah! Mosia ngei pawh kha hruaitu ropui tak, Mosia pawh tual that tawh a ni asin. Pathian ropui tak na hman tawh hnuah pawh khan Pathian thu lo angin lungpui kha vawi thum a vua, Pathian lung a ti awi lo va ni. Mahse unau te u, a inchhir a, a inlam let avangin hmel danglamna tlangah khan a lo lang leh tho asin. Hallelujah! Hallelujah! Lal Davida ngei pawh Pathian ka thinlung ang pum i a ti hial khawp a ni a, uire tualthah hmang a ni. Mahsela unaute u, Pathian ka thinlung ang pum i tiin amah avang mi tam tak malsawmin an awm a ni. Hallelujah! Hallelujah! Chuvangin unau, i hun kal tawh, i chetchhiatna te kha i hma lama Pathianin a hmanna tur che dal tirtu a hmang reng reng chu, hman phal reng reng chu, i hun kal tawh, i tlin lohna leh chetchhiatna hmang. Khan tih beidawm te tun hunah pawh thing thla rawh, rap bet rawh kha kha Krista hmingin rap bet zel ang che. Chuvang unaute vawiin hian hruaitu atana kan hman hi eng e? He khawvel ropuina te, nawmsakna te, hlim chakna te, heng zawng zawng te leh mahni ngaihdana tha kan tih ang ang kan finna te, kan experience kan ro rinchhan lutukna te, heng zawng zawng hi thing thla ila, tunah chuan Lalpa i hruai tan ka rawn inpe e, Lalpa min hruai rawh tiin Lalpa hruai theih turin kan inhlan mai dawn em? I chakna sual leh nuam tih zawng apiang nangmah hruaitu tana i hman thin kha hruaitu tak an tling lo. Hruaitu tak an tling lo. Hruaitu tana i hman thin i mihring finna i thiamna te kha hruaitu tak an tling zo lo. Heng thil zawng zawng ai chuan Isu ka duh ber. Chhandamtu min hruai zel rawh. I kut thir khen min hruaitu tan ka duh ber tiin Lalpa hruai theih turin inpeng u. Lalpa hruai theih turin inpeng u. Pathian be pawp thei nun hi a hlu em em a, tunlai kan mamawh ber chu Pathian hruai theih nun nei, Pathian be pawp mi, Pathian biak pawh theih mi nun neih hi a pawimawh em em tawh kan khawvel hunah hian. Chuvain vawiin kan mamawh ber chu Pathian hruai theih turin inbuatsaih em? Pathian be pawp thei nun i nei em? Pathian biak pawh theih nun tunah khan i nei mek em? I neihna tura dal tur reng eka thing thla zel rawh, thing thla zel rawh. Vawiin hian enge i inhruai tir dawn? Kei chu Isu ka duh ber, Lal Isua neih ka duh ber, a kut thir khen min hruai tu atan ka thlang ber tiin khawvelin min au mahse kei zawng hling lukhum a mawi ka ti ber, a kut thir khen min hruai tu atan ka duh ber a ni kan ti zel mai dawn lawm ni. Vawiin atang hian min hruaitu tan Isu ka rawn thlang nawn leh che kan ti thei dawn em? Lalpa ka duh ber che min hruaitu atan khawvel mawina nawmsakna min hruaitu tana ka hman zawng zawng te ka hruaitu ta kan tling lo. A tawpah beidawnna leh lungngaihna min thlentu mai a ni. Tunah hian Lalpa nangmah min hruaitu tan ka thlang ber che, ka duh ber che, i kut thir khen min hruaitu tan ka thlang ber, i thir khen, i kut thir khenna te i senung min hmuh nawn tir fo rawh. Lalpa vawi nei hian min hruaitu atan chu chu ka duh ber tiin duhthlanna kan siam dawn e. Hruaitu atana i hman thin i ruihhlo, i drug te, i zu te, hmeichhe mipatna tha lo, nawmchenna tha lo, bawlhhlawh pui pui te kha thing thla rawh vawi nei hian Lalpan a hruai duh che a ni. A hruai theih tura inpek duh phawt chuan Lalpan a hruai ang che anga vaukam him takin a thlenpui dawn che ni. Khawvel tuipui, thlemna tuipui, sobulh Pur leh thlipui lo hrang buan buanah hian Krista chauh lo chu hruaitu tak atan tlak an awm lo, tling an awm lo. Chuvan he hruaitu tak Isua Krista i vawn phawt chuan thlemna thlipui te lo hrang buan buan mahse him takin vaukam Lalpan a thlenpui dawn che. Captain atan Lal Isua Krista i hmang em i nunah khan Lal Isua Krista chauh hi i bel em? Thil dang mamawh tam tak awm mahse Lal Isu ka duh ber che tiin Lal Isua nen Engkim tih duh em? Isua nen chuan engkim hi a mawi vek mahse Isua tel lo chuan engkim hi lungngaihna, manganna, beidawnna min thlentu mai a ni. Chuvan vawiin Isua hruaitu atan duh apiang te kha inhlanna ka siam dawn a. Vawiin atang hian Isu min hruaitu atan ka duh ber che. Tlawm hle mah la i hling lukhum kha mawi ka ti. Bethlehem pawh mawi ka ti. Calvary Cross pawh ka ngaina ka damna a ni. Chu chu min hruaitu atan ka duh ber tiin Isua i rawn thlang nawn dawn em? I buaina i harsatna zawng zawng te kha maw hruaitu tan Isua i lo hman loh vanga harsatna i tawh te a ni thin asin. Chutih rualin Pathian ropui nan vawiin en Lalpan a hmang thei khang harsatna kha. Vawiin atangin duhthlanna i siam phawt chuan min hruaitu tan Isua ka duh ber vawiin atangin Lalpa min hruai zel rawh. Lalpa, min hruai zel rawh, damlai khawvelah min hruai zel rawh, thleima thlipui karah pawh i hmel em min hmuh tir zel la, i sernung kha min hmuh tir zel rawh, min hmuh tir nawn fawh rawh chuan ka bo dawn he thleima thlipui karah hian Lalpa min hruai zel ang che tia Pathian hruaina tak tak mamawh duh kan awm chuan ka inhlan dawn a ni, tawngtaina ka nei dawn, ka tawngtai lai hian lo inhlan ve ula, Lalpa hruaina tak Tak nih ka duh, kan chhungkua pawh Lalpa hruai theih turin enkawl ka duh tawh a ni, chakna ka nei si lo Lalpa nangmah in chakna min pel a, min hruai zel ang che, min thlah hlam suh kawng lakah hian he thlemna thlipui karah hian ka bo pil ngam lo Lalpa min hruai rawh, thlemna thlipui karah pawh min hruai pawh chuan vau kam chu him takin kan thleng ang tih ka ring, chuvan i hruai ka duh a ni, khawvel thil dang zawng zawng ai chuan Isu ka duh ber che, i kut chakin min hruai zel rawh ti duh apiang te inhlanna kan nei ang. I nawm hmun theuhah i mutna a maw, i ngaihthlakna hmun hmunah khan lo inhlan veng che. Lalpan a tidam dawn che ni. A hruai thar leh dawn che, bul a tan thar sak leh dawn che ni. I lo tawngtai ang u. Hallelujah! Hallelujah! Lalpa, he khawvela kan khualzinna kawngah hianin vawi tam tak chu kan lo thlang ber thin lo che a, nangmah aia duh zawk, thlan zawk kan ngah em em a. I hruaina tel lo hian kan mihring finna te, kan thiamna te, kan sum leh pai te i hruaituah kan lo hmang thin min ngaidam ang che. Kan experience kal tawh te i nghah nan kan lo hmang thin min ngaidam ang che. Tunah hian Lalpa, heng min hruaituah kan lo hman thin zawng zawng kan ngaina thin, kan duhna te, kan chakna te, kan nawmsakna zawng zawng te hruaitu tak kan tling lo. A tawpah beidawnna leh lungngaihna min thlentu tur mai an ni. Nangmah hruaitu tak kan lo hman loh che vanga kan harsana kan tawh zawng zawng Lalpa min ngaidam lo vawiin hian ka rawn let leh a ni, ka rawn kir leh a ni. I hruai theih turin Lalpa ka rawn inhlan e. Kei ngei pawh tharin Lalpa i hruai theih turin ka rawn inhlan thar leh. Min siam thar la, min din thar la, min mamawh tu apiang te tana i kal tlangna hmanrua Lalpa min hmang zui zel ang che. Hetiang bawkin vawinia heng ka thuchah ngaithlatu zawng zawng te Lalpa rawn khawih nawn la. Vawinia hian Lalpa i kal tlangna hmanrua rawn hmang la, nangmah be pawp thei nun rawn pe la, nangmah biak pawh tlak nun an nei theih nan a dal tu apiang chu thing thla ngam turin Lalpa rawn siam thar vek ang che. Tunah pawh harsatna kan tawk mek a, kan harsatna tawh te hian mite mit a ti del thin a, mi tam takin an chhungkua reng mai, chutiang khatiang vang aniang thil dik lo an tih vang aniang tiin mi rawn bei zui nghal bawk si a, kan nun a chau mek a ni. Mahse vawiin Lalpa min kai tho thar leh i kut thir khen angin khan min hruai leh la, min chelh leh la Lalpa, a vau kam min thlen ngei ang che. Heng zawng zawng te min ti chak tu nia, kan awmna min dawhsan sak tu an lo nih vek theih nan kan tan malsawmna a chan tir ang che. Vawiin i hruai nih kan duh ber, i hruai thei nun min pe la, i hruai thei nangmah be pawp nun min pe ang che. Tichuan Lalpa kan chhungkua, kan kohhran, kan khawtlang ngei pawh i hruaina tel lo chuan maw second khat pawh kan him lo, i venhimna tel lo chuan minute khat pawh kan him lo. Chuvan Lalpa i hruai hi kan duh ber, i hruai tur atan kan rawn inhlan e. Vawiin inhlan zawng zawng te lo khawih thar la, an harsatna zawnah lo khawih la, damlo nih pawn an damlohna zawnah lo khawih la, thlarau lam damlohna pawh an damlohna zawnah lo khawih la, siamtharna dik tak lo thleng rawh se. Isua hmingin siamtharna kan puang a, Isua hmingin damna kan puang a, Isua hmingin Thlarau Thianghlim kan sawm a ni. Khawngaih takin Thlarau Thianghlim lo leng la, min hruai thar leh ang che. Mahna min hruai thintu Thlarau Thianghlim, mual liam lo lo kir leh la, min hruai leh rawh, min chelh leh la, he thlalel kan vah vawiinah hian i hruaina chauh lo chu eng dang duh kan nei tawh lo, min hruai la, min chelh ding zel ang che, i hruai theih tur nun min peng che, kan Lalpa Isua Krista hming chung zawng zawng chu kan han dil che. Amen.